mizo tong lam rik dan hi kan hriat dan in ang lo thina keipo ka soifo ton khan ka chiarik dana hian ka tangtlat lem lova adik zok nian ron soi chuan ka chiar thin dan te po ka thlak fowa chuti rual chuan pa fa sabeng tung zuar kan ang don te po hian ka hredeu thina vokong rau tia ka lam thin hi tharau tia rau ang hian lam turani an ti wangin vokong rau tin kalam lea maseni zan lam khan khuai rau tia rau ang hian lam turani aron ti lea komen lama khan enge kan lam thin dan enge dik zo ka kan hriat kha an soile hrim hrimila a thawme pasal thalian chunga ziak tu ma fa ka khiang te chutia mani chan mun thewan omlai chuan an lampana sang tak taka sot thur chunga pilom kimitenu faron naizel chu lian chunga chon uluk takalo changin tuna le ti pa chuan kong chaka tangin pilom kimi kang lai chu azuan le top mai akut pani chuan nget takaman betin lea chuan atluk puya deng lian te po chuan zam lian chelo bo thlu ve ngalin damdep khomong lama chuan anin chai ta thial mai lian chunga chuan ami von han chak dan em chu makati zoka ma se mi pa ngai chung lama leng le pasal thani na wang chuan ala chel rama leichara chuan anin le thal thak mai pilom kimitenu fa po antal na bat hle maya pudu lai poron thleng ve ngalin lian chunga churan puya chuti ni lo se zong lian chunga chuan a chel zo don lo hian ain hretwa ma se puitun nei ta ka chuan pudu lai chu atran na huna tran tirin ani chuan a thut beta han shok tuarin nangni huai bol ho teu hemi tanu fa hi in chua san lawani chuan kare klum don chewani ti pa chuan han rek chatin rei tok fang chu ananin chai le lai laya zam lian izok chu ati buai tu ten an chua san ta niange zoi nokin tui takamu hilang mai chuan amusiai siaya melpa ngai takaron puta lian chunga chuan denga helama ti pa chuan pilom kimital chuak tur sama chuan an man lea har sati tak chungan kevin deng lian chunaron pui ngala pudu lai mang ang lutuk chuan abul nai lungtum chu lalokin khoi nge kan chu hlum lo nge ti pa chuan an nuluwa chuda tum tamaya ma se valu pa chunga chuan rang takalo chelin innu kutlak vak khanom zia nei lo tikhan lo umro tia lung chu pai sakin lian chung iming chala hune an tia mani ming chal mai ngai lo lian chunga chuan a chem phorin huai ho chuan ming meu chal chuan an chowa an chua san lawani chuan an buzol thenga tur thu te an soi meu zongin pilom kimi chu theilo chuan ron tong chuakin min man het lutuka ka chuak theilei nem aron ti ta ka chuan lian chunga chuan chuak ula voi khat ma hemi tenu fa hi ron ti boile to su chuti ni lo zongin in tom na si zong kha karon lip se vekang han tin huai ho po ti buai to lo in tiam chungin huai o tia tre ruai chung chuan damdep khosi puilam chu an pan ta hloma lian chung te chuan pilom kimitenu fa chu anin thleng puain zolbuk lama chuan an let san lea valupa chunga chuan aruk tak chuan angai sangin huai sena tikher mai ama pozam rum dan te an ngai tuin khon bolu pamin kalven phallo ta po kha ain chir lo kho mai lian chunga te chu damdep khuwa chuan zanthum vel riak lein tlo le nge turalal nu som na chu deng lian a chuan rang takalo changin atong kam chuaka ta na moi lo khop hian lalnu mel tha mule tur ta chuan lo nei thul thak khopon kanon zin le mayang chu a lo ti ve khau maya lalnu po chuan apasal ta hria tham lo bok chuan lo changin innu pui nei main voi khatal lo zin le turin ka du chewani an ti na mai zong lian chunga meu po chuan
lal nu mel tha ti te chuan kan len tar mai po ka hlau hlel love tia tong len tum lai tak chuan lal le upa te chuan aron po ve ta in kham lo tak chung chuan anin vai liam ta ni mei che thabar tre rong kara chuan mi pa thum de du tong pailam deuh chuan in pe mai te du lo te ma la kala ka hi ni tlom don tho ifanu le in khonu la ho so ka khoi chia ti du zo kem ni tin alian pui kholal nu chu zolbu chuan lai chuan alo chai nghian maya lal le upa te le tlangwal rul te chuan silai tinin an pasal tha te panni la trioral pasal tha zong linga ka chuan an lun hlo to sia ti theine lo chuan an kun tlok mai reilo te a zolbu ka tanga zong linga le akai zaweng tu te panni chu nui tho chung chuan ron chuakin zolbu ko ta nula le tlangwal khomi puyan man an da tlar pu telam chuan an hoya tuna chuan nula hna khat ngatinin tuar tawng tin lian pui kholal sailo lian chu room z hianan mela khoya nge idar buro pui atlukaro pui le lian omlo chu minan hlan mai te chuti ni lo chuan ifanu hian atur masaber don ania tinan vaukhur khura lian pui khuwa hi lal sailo lian alal na hnuaya cheng niin in zani nu fa z an nia lal ro rel thiam na le fin na te chuan khual thang zelin mire theile pachia te lal ti hial khopa a minga than ta ka chuan mi pui po a hip ngiang ni turani pem thar hi anom deuh wareng maya chutiang te ni wang chuan an khuwa pon pung chakin coin lungrual takan ni chowa anin lungrual na chuan in thla da na hmuna hruai lutin muang le an thut lai chuan sailo lianan thla tu te tanga an lo in hlan chon darbu moi danglam tak mai chu i tin triaural hriang hun kholal chuan ne chu nge atuma an pasal tha zong linga hovin tlangwal zarual zet mai nen lian pui khuwa chu zanlaya anon op tamak maya an thei top chuan tran lo kho ve ma se in ring lo ta chu in pelo thei lo din huna dingin darburo pui zet mai chu an ngiat zui ta sailo puela chuan pek mai alo tum si lo nen ama nun na nen po thlenga phal hial zo ka anu puile fanu po sailo thla ti taka an ro lu pek ai chuan tin an ma nin hlan mai po chu an ngam sia mai sia chu wang chuan zong linga hian khomi pui te chunga tuan chu atum ta ni lian pui lal fa pa le khon bolu pa ba ka pasal tha ral sha ta teran ngo zonga fe chuak po an khua lian pui lam pan chuan ron kal ve zelin an zin naram lama hlo tlingin ti tak chungin muang chang chuan an kala an mangai lian pui khua chuan liama tuara chan ngai ngoi na omani ti hrengat se zong lim nui ri chuan chua hau lawang le chuti lai chuan lian chunga te thian dun chuak ta po kha muang chang chuan kalin lungzar lampana chim lam hoi zonga le lu tumin an fan ngai lo ram fan tuman ni boka konglaka mual khanga zan khat riakin an maba khuwa chu mual khanga an thlenin te ne na tanga an hria tawngin alian pui khuwa nia sailo liana laro rel thiam le fing tak mai kholian le in lungrual takan ni zia te an hria an thlenin pain kum cham te ka tum mai lo ula tianui huwa chunga a thla na te chu hrenangin lian pui khuwa lu chu an cha kher mai lian pui ram china chuan ria buk sualin kur ruak mai thlenin zon ai chuan tiin sathel lo enge mo chu hum lu an tuma an pan tur khuwa lian pui chu eng ang taka khonuam le ro pui niang mo ti te chun soidun malin deng lian ai ro chu akhan moi tokin lal nu mel tha deng chuani minglam lo chuan ala om thei tlat lo maya atu zan ria chu mu nom vela chuan lu man tumin an ching ta chuti lai chuan lian pui khomi pui te po an mani run tu te thun huya chuan kun miau hek le choko puar mu mal pom mulova an phal to kan pek bak chu beisei tu rom chuang hek lo an pum chu kal ri rui to maya sailo pui po ain ngai tu na sa hle to mai
adarbu chu peta se anin soyang hian an nun mewangem an dun mu to si chuan ten om takin an khua ngei po chu an chan pha vekangem ti te chuin zo tin angai tu na chuan kil tin mai hi dap kuala afapa te aran ngau zonga chuak ta te po kha an lo kir don nai tongem lo kir le po ni se mel mazarwal zet mai chu an ni pali chau kha chuan engtin nge mon hne theyang ni om zenei lovin an nun an hlan ringot don ti na nia chuta a khomi pui te tor na zo zai le an mabak thim takte an ngai tuin ain dom kun ngai mai ril ru ha ti riat zet chuan anu pui mangai em zong lianan nom chen na na man tuma avau sek mai chuan enin thin rim na chuan atuam hlup mai voi khat kan pianga kan thi ni po voi khatalom le ti pa chuan ding chuakin riang hun pasal tha zong linga chu malle mala in beya chuan a chau tamaya upa tele khomi pui te chuan lalpa chu hlau thon pui tak chung hian lo enin lalpa in sum te khai i te lo chuan i khuale tuite hi engtia min ko sak tir ngai tuma tin athil ti tuma chuan dan ngen tuma zong lingala chuan lal sai lo liana chona chu eng vaka ngai lovin a lo nui liam maya ka thil du kol tu ber that tu rem chuan mi mol ka nilove tin sai lo liana chu a beng thal top mai lal nu le lal fanu chuan lo dom vatin lian pui khua chu trana khua a chang zo ta ni hrim maya eng tika tak zalen na ni chu muang mo lian pui kholal fa pa sai thanga te ho po zang khaiwa chuan mani kholam panin nauril tram hun om vela chuan ko chua pon nai viau toa an zinga pasal tha aral tha ta chuan ding meu hian ngoi teu thian teu ngai that lo na ka nei tlat mai ni chin dewa tang to khan dai hnai atak nial po hian tu ma mu tu ranom lova hei kholung dola kan ma lo ka so na oma no pang tual chai le savave thom tak nial po hriat tu rom lo thil dik lo engema chu omani eng po ni se kei main kan chi ananga nang ni po phim khur thu hla helai hnai hian lo biru teu kalau let le ma chu lo che chuak reng su tin lalfa pa te chu akal sana an upa le lalfa pa sai thanga te po pasal tha te nu na thleng thin lo om lo hnai an hriat lok theina te chu reve vek lo ma se thuoi tak le ngai thalo tak chung chuan an lo biruwa chuti lai chuan lian chunga te thian dun po sanhu thar dewan mu te chui pa zelin lian pui khua chu anon nai ve hreta sakhi le vashit ba ka ram ar thleng mai chuan anip te puya chuan an akpur la maya lian chunga chuan a sakhi ka chu punolin mual khanglamin lian pui khonom zian soi cham chi boka phur tak chuan an pen trau mai deng lian chuan thian pa sai nen khan eng tin chi mo thuin thuna reilo te a ke hi kamal tlat don a hriat na kan nei tlat chule tia zo na chu lo changin nia khuam hun lo zong buena tama kara lalfa padang ten lo tla zep vesek sinen arang lama palai tir te kan soi deuh ta chu ni kha han tin nang po hi nulalam hi ngai sak ve deuh la hun to lo mo i farnu te hi ikol reng thei don hau lawania lian pui lama te hian an soi anga mel thatam na khuan ni ngat chuan kan hon roi mai don em ni ti pa chuan an nui hakin deng lian a chuan keizong lalnu deng chuan i khum tu ka mu zet lo chuan a ti lai chuan lian chunga chuan kha chu ka chan pualo tia nui suk chung chuan deng lian amonga chuan an pe thlora fiam thua lalnu deng chuan i chan chin chu soi pa zelin ananin chu fiam vel chu an hlim pui hle maya zan ria chum hun om vela chuan lian pui kholan thei na lai chu thlengin anan thlir wanga an soyang ngei chuan kho thleng rem zet mai ni in han mu phak maya po chuan in dinga tlar tur maya rala tang maya thliran ni boka phur tak chuan hnai zelin kho chung lama po an ni na thup chun tum viawa an jin chua don zana lalpain
เดียงเหลียนป่าโปคอนบอลุปะจีงะเซงลุอาตุมทูเตสอยกาอินเทียนป่าคัวกันเทนเมวจวนหนังฮีคอนบอลุปะฟ้าอินิโตโดนาตีนอาทิลเชียรูกเตจูอันสอยอันนุนลุยเตนซุยกีรินอาร์เทยเลใบไว้ตะการอมดานเตจูอันนันสอยกายาควรในโตวิวไลจวนอารูกเตียอันซีโลกาจุยตุนในจูอันเชรุได้ตัวหันมิดไม่เจ้าจาวินรังตักไม่เฮียนอันซีละมาจนโบทบป่าเฮียนอันมานี่จุยตุทลักดานะมิสิงันอีไงอันเชียงโตบกาเลียนชูงจวนตุงไงนี่อิเมลิลันลาวนี่จวนกะกาบเสดอนเฮาลาวเจเนียอันตีตากาจงอาชักนิมจุรอนเจไลไลน์รอลทาร์ปันนี่เมลปอร์ฟับไม่มาเซอันมิดเมงะจามนันในเฮาลาวอันเมลเอ็นแรงปัวมีข้อสัตย์ชุงกัวมินนิลาวตีเชียตักไม่ปันนี่จูเจมปุยแนนอันนเป็นชัวกาปูเตอูรัลกันนิลาวเวกันข้อลำปันตุ้มเหนียวมินกันเสียเจวากันเมลเสียดไงนิสีลาวกันข้อรอนรุนตูเตจิงามินนี่แหละนี่ลาวเสียดตุมินกันจุยเจวานี่มาเซอินตีตีจังคานเมลไม่นิลาวตีกันเสียตินทอมกันในตานี่อินปอยสอยตุ้มกันนิลาวเวตีป่าจวนกับมิงจูสอยลัวยานียก็เทียนป่าฮีป่าบงานีตีนปัสสาวะเตมาจวนอันนเป็นชัวกาเลียนชูงเตเทียนดูนปอยน์อันสิไลจุดาทายน์อันมารอลทาร์ปันนี่เตจูอันนันเทกวังนาวเตวเรากังนายเตวกันขรุนตูเตขันตีนกขานกษียหันสอยเจียงเตวตีป่าจวนอันตุยไปเตพอรินชุนมุนเตจุนเร็มตาจุดที่ไลจวนปัสสาวะราลชาตะโปหาทลบจุงาลัลฟปาเลอับลัลฟปาเตบุลาจนรอนเลตินอันขัวจูเมลมากุตาอมโตทูเลมีปุยโปจลบุกตันมันโคมเวกโตทูรันซอยน์อันไงตัวน่าจะบวยตามับไม่เอ็งเตียมมาลากจีเงียงที่อันซอยเฮาไลน์ลัลฟปาริลูฮาเลทินริมลุตุกจวนอาเจมปุยจูพอรากาลูดอนอาจูลันนี่แหละก็ที่จิลมายังเตียกาลันตุมจูคอนบอลูปาจนเง็ดตะกาลาวเจลินลัลฟปาอิมีเลซาเตตานอิดัมฮีปอยมอนีอินุนิลันงดคานกอรีตุดอนเลาฟิมตะคานินไงตัวแต่ตีดานดังอมตูรันีตีนลัลฟปาจูอเบงได้เทชรามาปัสสาวะราลชาตะจวนเอ็งปอนีเซคัวเตยันทิมเซลาอารูกเทียงเบรักขจุงลูกันตุมังาตีเทกันในเมียลมานาอารอนตีเลตากาจวนอานอมน้ำมุนเชวัดชุงอยชับินอันในตูร์ในอังเตจุนไอตาไม่นุนงำนิเฮกเหลาเล่อันสเรปไปเตจุอรอลุมเลเหลาจวนอันเทียลปงาเลียนชูงเตโปสอยลุยเตเทียนดูเนนจังอาที่ลมเสียนเชียตากาจวนเด้งเลียนจวนอามักเล่ไม่เทียนป่ากันกัลนาเปียงมายาเฮตียงะบวยนักันมาชนเสียไม่ฮิเองมอมเสียเลยขวานูเรมรัวเตโปอันนี้จอกมานาคอยกันอูนาวเตตานจวนลุชุมบ้านชุมหัวมินออนียงเด้งชวนิเชรงจุงินตียอาศิลายจวนดิกินคอลัมปันตูรจวนเลียนชูงจูจุยตาขวาละทิมเฟลเจียลบกาเลียนชูงจวนทัลันมาโมดอนตีเชียอินอันโรลทาร์ช่วยเตเนนจวนอารัมละมันเล็ดเลียทัลเตจุนเสียมจบมอลินเดียงเลียนจวนอันนาวเตจูทัลมันดานเตอลาวชิลาทัลฟังตูร์เตจุนสุยมอลินอันอินไปเฟลเมวจวนขัวปอทิมรวยอันิตาอันเปียจังเอลหุงมังจวนทัลกาดานเตจูอันนินจิรตีเลเรียปัสสาวะนิตูระดวนโลกังชิมินอันนาวเตละจวนอันเทียมโซดงังไม่เลียนชูงจวนอารูกเดวตักจวนอันมันตลากวิวโดนไม่ติเตอันสอยลัลฟนุเมลชาจูอินละช่วงโดนังเมียงตีนอันเอาเตจูจามเฮาเลาตูรจวนอันฟุยินไม่เชอร์ปอเสียมงำนิเฮกเลาเล่รอทาร์ปันนี่กงจินเชจอกเล่กงเบลโตเตจูมาช่วยตีรินกดชัวจุนในวิวตัวตูไม่เบาลว่าฟิมคูร์ตะการกัลไลจวน
an sir lo ka tang hian thin du lo chuan che to su hual be vekin ni toy ti thomaron chuak tatlat mai lulul chuana chi ni lo ti hrathiamin lian chunga te chuan silain da tha chuti lai chuan an ma ni lam hoya pasal tha ti hriat tak mai zan thlayeng hnuaya kut khur hau lova silain ma ni tin chunga ron pen chuak zan chu an rol thar hruai soilai chuan alo hra chiang na samaya pushat melma kan ni love soilaya mei thai than hliri fa pa ka ni lo ti vatin pasal tha ral tha ta po tlem chuan anin thla dul le dewa ani chuan irwala kal te kha tu te nge ni tiaron nain lian chunga te mel chu an thlek wanga lian chunga chu chiang taka en chungin nang hi lian chungai niem an ti hluai maya lian chunga chu an ngai na hrelo tak chuan lo enin ani chu kan nge lom ma se ka van hre mai lo chem lo ti he hoin chu pasal tha chuan nui sang chung hian mani lok khan lungzar khuwa chung te tloin ka zina in unau chanchin chuan khuwa than hne khop mai ipian an soidan le I hmui ser ka hmu khan ini kan ringot peka tia nui sang chung chuan lalfapa te chu a ko chuak ta lalfapa in lian chunga ten an khuan pan chan te an hrian hnu chuan hei in be se angin lungmuang takin khuwa po in loi theidon talo chunia azialo hle mai he buaina hian telve turin kan be se ngam hau lo chewa in thiar fili min duni point kan dem hau lawang cheu ati lai chuan lian chunga chuan ani usat engtiam malak nge thang le kan man mo deuh chu thalo mo mel malam hi hei kan naute soidan hian an thanem phian mai le ngala phim khur taka kan che chu ngayang tuna hian karin dan chuan aral veng ponin da karing lova zan reilama chuan che theina hun kan nei thei ka bei sei dawani alo ti dai thunga pasal tha sha ta po chuan nui hak pa hian lalfapa I ma ding te hi lian chunga te thian du nan ni hi ato min thlen pui ngeng ti po ka chiang ani kan mel ma te chuan tu tengen ma chon don ti le an ti thin rim hi an hre chiang don chawani ti pa chuan lalfapa lam chun hoya ti chuan atla chopa che turin kho chung lam chun pan ta tuna chuan khon bolu pa ti lo chu silai hum vekin lalfapa nge po englai po akal na pianga ken thin asilai chu nget taka hum chungin khoi nge kan mel che ho chu in bara khai donang miang tin ma chu hruaya chu ti line kho chung lama chuan lal ina lalpa le khon bolu pa ho chu zong linga le a ho te chuan lo dop mekin an ri pop to mai lalpa berla chu lungtum bia kang tlat mai hi nia akha to kalu hi la mai ro ka soidon chuang lo ati bak chu atong chuak du reng lo chuta zong linga lam chuan hoin I thil ti hi elain chir khopang mole ati le chi chu atu khum hit mopin lal chuat puya chuan a thalta der maya atu atema chu dop chuak zo hek lo le lal le upa te chu phur betin zong ling ho chuan lalpa thathum bel chu an choi tha thin rim tak mai chuan an khiat popin zan lai phei chuan zong ling ale akai hruai te chu zun che dur khop chuan an mutui ta chuti line lian chunga kholama aruk te lut po are tak dewa wangin deng liana chu om hle thei to lo an lo nga na hmuna chuan vei tuak sekin zanlai ar khuan ma deuh chuan lian chunga chu aip te puya chempui engemaw zat ak chung chuan alo le ta a thil hmu te soin tuna hian fim khur taka kan che ta ngayang an pasal tha ral tha chin te chu lalin lama zuruin an mu phung maya chumirem changa chuan tlangwal then khat po lukai khopanin thu le an khonula then khatero in ruak laman po lu mek thu te an soya phim khur takin kan lu tanga a thei chuan silai him han lo ram turani kein zolbu kapananga
silai tam theyang ber lain kan nau te hian kho chunga mi pa raldo thei chin te hi an phuar na lo phelan tum don ani tia ruam man na thatak nen chuan kho chung chu lu tin an rol thar hruai te po an rin tlak ti hriat tak hian an che chu a zei viau maya ko chaka chuan paka in mi chefan ni wanga in thlashun luata ramlama che thang ti hriat tak mai hian reilo te a chuan an pilbo ta lian chunga po asilai da in zolbuk lampan chuan paideu khat le nui hak chung hian akala tlangwal dang lomu masa te kianga chuan an zal ve in reilo te a chuan an har kuk mai a thom hrialo harte po chuan e khai awa che thawm deuh ve tialo riat vel mai in an muthil le ta ka chuan a thim lama chuan a tol ta zolbuk mai rem to lama chuan hriat than har bokani lian chunga chuan midang an mutui ta nianga in dim tak chuan a thowa bobel bula an silai tun te chun khomin silai fung engemaw zat alak chuan hu chuan adang zong chu tuya lei hu vekin zolbuk chua sana tum lai tak chuan tlangwal pakhat chu ron tho ta zolbuk mai chem vam huam kara bangkila lian chunga ding ngoi reng chu mu hau lovin awazung tura phun nuwa chung chuan ron lut lein amule ngal tual mai chu vele lian chunga chuan anip te pui ban khom na lam chu panin a thei to ka tam chu an ak lea pa om nem deuh tan chuan kalpui zo chi poni to lo a thian te om na va thlen le chuan silai te chuin semin an rol thar hruai te ro mi pui zinga chuan anom toa lalin lampan chuan in hnuai thim chin zel chuin an hnai hreta lalina chuan lian chunga le deng lian a chu lutin zong linga le a ho te chu an phuar ta mola an ka te hno sak vekin lal le upa te la chuan an mel hriat ngai hau lo tlangwal pahnih te chu makti le angai na hrelo zet chuan an lo ena an thoma chuan lal le upa te poron harin chutia an mel hriat ngai lo tlangwal pahnih ron lang te chu makti le angai na hrelo zet chuan an lo ena an phuar na hrui ten an zai cha ta ka chuan lian chunga chuan engponi se lalpa lo vain sa seng ula kan mel che ho hi zirtina kan an pehle kange ti pa chuan zong linga kapa chuan an pe chor maya zong linga mutui chat thla po chu aron meng pong zor mai tho chu mai tuma anin vai vel chu an lo phuar bet vek mai sia a au chuak thei bok si lo nen chuti chung chuan an mi man te veng tu ho chu thim chin mi pui hnung lama tang chuan thalfang chuan aron phil ta zeu mai zolbuk lama po thom ron om ngalin pasal tha ta chu ming chal meu chuan an awa tuna lian pui khotan o tia zolbuk lam chuan sai dotin an sila in chop treu chu lalfa pa le khon bolu pa te nen chuan anan kap miela an nauten an phur nan zai cha sak to te nen chuan melma te chu an bo ta huk mai makdeu main mei chau po an kim ki bik lo zolbuk tuala thing fak chu la lokin an melma zurui la re chiang lo te chu an bo ta rui maya zolbuk atlang wal ria khola an silai le chem chu alo bo deuh vek mai si nen silai la om chun te la chu a man tlak bok si lo khomi pui nan ron chim kara chuan thei to lo chua ve ma se an tlu zoi maya tlema zong ero chu tlan chemanin zan thim hnuai chuan pan tur bik lampo hrelovin an ar ko chua top hloma mi pui ho dur kara chuan pasal tha ta chuan lalin lama tin man mo tak chuan lalin pan chuan an tlan le ta melma liam tura lo tlu te chu an kalpa mia to mai muang le an om laya arong takan chunga che ron tho tu te chu an dim lo sal hle maya mi pui te chuan lal tual theng chowin pasal tha ta le tlangwal then khaten lalu kan kai rual chi chuan zong linga chip samanuk chunga lian chunga ron pen chuak chu an hmuwa mi pui lam chu angai na hrelo zet chuan lian chunga le zong linga mel ton sek chungin
mấy char eng nuôi chuan khôi lắm pasal thà nghe ni tin a shelo chu anin zot supa liền pui khola lu ka ngai mai chuan zong ling le a thui hruai te chu an kun nung lama khir sak vekin liền chunga le deng lian ba ka pasal tha sha ta te ho chuan silai chuan an tina lalpa an thi len dam chu ikuta ome tia pasal tha ral tha ta chuan lallam chuan hoin liền pui lalpa chuan muang changin liền chunga te thian dun chu an ena engponi se sha ta ama sain kan nun na miron chan chua saka maninun hial po hlan huam hengtlang wal pani te hi tu tengen ni chu minan ril ma sapot mai te tia zo na chu pasal tha ral tha ta chuan rang takalo changin khomi puiten lian chunga ti ming anan riat meu chuan an ri no mai khwal thang hat khop pasal tha chu hreto kan lo om ve na meu maya lau chuan engponi se khalam khachu da thaila heng kan mi tenom ho hi engtin nge kan tiang ati me lai chuan zong ling chuan aka no na chu phu thotin lian chunga chu rum zet thianan mela hey nangkha tu moi ni lian chunga mo min ring lo lai chau beingam tok pasal tha ka kut phuar na hian phel ngat la zong khulai lal tu la kuan zirti na kan pelhak tur chenia malle malte yan min beingam em nge nia afong lam vuan chung khan in ti thei takini hoi kual don ente lal tu la lal nu khu ati me lai chuan lian chunga chuan akut bor ro sai mai chuan zong linga chulo bengin akut le ha chuan a mui chu achil kak hok maya zong linga chuan thin rim taka a habal churon chak chuakin a mui thi su mai nen chuan a mel chu rap thak ngang mai han rum ngulin thui pon fen feng ro mi che thei lo chak kut thla ngam tok moi nia tia la du tok mai lovin i du le kalu po hi la la ti nia ma se lo ngai reng ro ka chi te ka mi te chuan ngoi mai lovang ke hi riang hun ko pasal tha zong linga kani nanglal doi zep le tenom pa i khuwa hian min chonga manom na nge in nu pui ten hreoman lo ti viau po kha ka hre thia me mi pain lo om lo ani hi an ti le kher chuan lal zai dam le lal ro pui chu angai dana pel ta zongling ka khomi le sa te hian no pangte thleng po hian an ma chon ngam vekang che chu shata a chau nei kan chan sak donem tin pasal tha ra tha ta chu an ena shata la chuan lalpa ka in pe a lo ti fel thak maya chuti pa lal tu lama zuan thak pa chuan kan ka zung pui lian a churan chua ta cheu kha tar habal kha pasal tha zedik tak kalo shrilange tia achem chu phorin in ring tok ti hriat tak chuan an vilik zau zawa zongling apo akut phuarnan phel chuan chapo takan hoi kualin lian chunga chuan ena nang hi sin ka ma chon chak chu le ti pa chuan an nui hakin lian chunga la chuan engte vaka lo ngai lo pasal tha tong thei tak chui ni hi mole inau te zong nen hian min ma chon vek don nia bei thama po ka ngai nek lo che a lo ti kher bok nen zong linga chuan a phong vuan tu lam ni hi chuan tong huai te olania kanau te pani hi ingam tak tak ani chuan an phel chin ula min ma chona ding chang hi kala hrengai lo wasin tin chu hun tha chu aron chu ve ngala lian chunga chuan chu zong lal thu ni nanga thu ni lovin lalpa hian remati ni chuan inau te ne na in lo zir ho thin le fin rolin chua thin dan chu mu ve ka cha khop mai tin lallam chuan hoya lalpa po chuan lian chunga mela in rin tok na chu lo mu thiamin kan zong linga hian lu sei fa te enge kan ni a mu chak dewani hi mi pui khalo kiang de ula ama ngei khan anau te zinga mi adu duen thur chuaro se aron ti ve ta lian pui khuwa mai ni lo
liền chu ngate ngai po chuan an la ton ngai hau lo in be na ro pui le arab thak chu a thleng don ta liền pui lau tu la chuan pasal tha paruk te chu mani chem theu hu min in ring to tak chuan an dinga zong linga chuan liền chu ngale deng lian chu ven uluk ngai tur zo kan ni ti hrathiamin anaw te chu an hui naya han ril rusur surin liền chu ngaterin phak bak chuan anon cheta thut mai zong linga chu sang taka ron zuangin liền chu nga chu aron chuk sa pop maya chumi rual deuh thaw chuan anaw te pahnih chuan leilam chu ron thleng phei ngal bokin deng lian ale hra ta chu anon bitum ve chata mipui po lo ri ngal hukin thir changanin khak ri rok nu chuan anin then le phaka atua ma chuan kutanin thlak fu man lo pasal tharual an ni boka chuti mai ol sam chuan tuma anin khoi thei bi klat lo maya lian chunga le deng lian ero chu nui sang chunga mel malam chem chu lo khak perin shat lian po chuan lian chunga te thian dun che zei lutuk le lau mel po pumi lova mel man bei chuan thlek zau zavin a malama pan le chi chu a chem hum na lam ban bul thler hoka zong linga chem hriama ton ta ka chuan a chem chu thlavin lian chunga che vel chu alo en tui hretani chu hun tha chu in zong linga chuan pasal tha hra talu chu ke vek khopa sa tumin zuan pa chuan an vai popa ma se hra talu sa thlen ma chuan thir chang tak ti hriat reng ma hi sat fuin a trek chok maya a chem hum lai chu a phong bul deuh thawa chuan a bung mok mai zong linga ban vai tlang chuan nalote hian hra talua chuan a chem phong lam chuan an khong kawa amak ti hoi hu lai chu mi pui chuan lo nuin lian chunga chuan usat lova chol ha damro inaw te kan omalom le tin pasal tha hra ta chu an din hlia ngala zong linga hoi kual hu lam chu panin kha keima lian chunga ya a chem na tak mai vai tum niom tak chuna zakhan kavin a zuang pheipa zong linga man ruakeng to si lo in dang top mai chala tak mai chuan a chem phong chuan an chu pop mai le chara chuan let topin a chal chu aron pong hal trola thin rim zet mai hen ron hoi chuakin anaw pakhat deng lian kuta lo tlume chu a mu boka an din mun chia zia le an ma chon mek te chuan an fiam mai nia hriat na chu anei ta chu mi te chu minara nan ni lo top mai a thin rim beidong chu rang taka che in anaw tluina thlau chem pui chu chara anaw la dam ve hne na chuan tuna ti pa chuan khomong lam panin an tlan ta phut mai zong linga te che dan chu an lo bei sei hau lo thilani wangin lo dang man an om lova lian chunga le midang engemaw zat chuan ngalin zong linga te thian dun chu koi khatan liam fel or ti chuan an tlan thalam ai ma chak zok chuan an ron tlan let le ta an chem hum lai po hre chang to lovin mi puilam hoi chuan an ron tlan chho puat mai mi puin mak ti tak mai an lo thir lai chuan zong linga te hnunga chuan sakei lian zet mai pahni hi aron lim chho ve zuai boka aruala zuang zokin zong linga te thian dun chu tual chara chuan an bo thal thuai mai ma se mai lo chuan rap betin mun le muna chuan anan room khum tak mai le pasal tharal shat lu som chuang khai to in chal zong linga meu po lau luat awang chuan azuna che thot mai che lo chang lo chuan muin a thi hun chu ngak top maya lian pui kho la chuan chutia sakei lian zet mai pahni ron lang thut mai chu an lo hlau ve em maya an tlan chiat na lama chuan in subuai nuain thi na em thleng lo ma se liam tor pha ponom nuala chu vele lian chunga chuan au thotin trial puya chuan kova chuti pa chuan pan na in khomi puila chuan angai na hrelo le hlau ti hriat tak mai hian an lo ena lian chunga ten sakei pahnih hlau hau lawan pan lai te
sakei pahnih lain an mizuan thluk te rap bet chunga lian chunga te nok nu chunga an lo liak hlup mai ten an hmu chuan an meng kok mai lian chunga te la chuan mi hring biak taka bia in tialpui heng lai dai te engen ron tia ala ti tak deuh dewa chumi hnu chuan zong ling te chun tham tho lopin mi pui lama chuan an kai chowa mi pui om khom na chuan nor lutin tikhan in kutom ro se ti pa chuan an in her mak mai lalnu le afanu chuan maron thruain midang ladam zong te chuan an chil ta le tlangwal ten an thel meu chuan mel mutlak reng om tol an mel mutlak reng om tolo chuti lai chuan mel malama tlangwal pakhat thidang lian chunga te in bei lai ron har chuak chuan mi puin an ngai sak lo lai chuin a chem nen chuan lalin hnuai lu ta hriang hmun lampan chuan tlan nalin hriang hmun chu thleng takang mo lian chunga te chuan pakhat ve chu an tukhuma thamin laltual chu anon pan puya tial puya le arang ru te chu mi pui chuan hlauti hriat takalo kian duakin lalu ka puya tang chuan lalpa phalna ngin tial puya te chan chin chu an soita lian chungan thu soi zo chuan khomi pui chu lo ho durin lengi te chuan mit kal don hian an thian dun chu an lo mel ta ya tial puya ten an tuman hriat thei nan mi pui lam chu ko hna in an hnim tir hloma chuti lai chuan an lalfanu lalfa patam takten chai thluk tuma an lo hel to thin a mel en ngot po khosik sang takpon dam song thenga ti tur khopa duom khuanui na du sakbi ke moti mai tur khopa pian nu zam mai phena nun duom tak nei si en to po en non fo chak om lian pui kholal fanu sai thang pui ngai mai chuan maron hruain lau thong mel reng a puto lova a biang tai tek nen chuan tial pui te churon panin khomi pui te chuan ron nai ve ta hreta no pang ho phei chuan chung sakei pahnih te chu uilom tak chuan an loma an ni u naw la hring mi zinga seilian an ni boka nel tak mai chuan vei thavin lalu ka te chuan an kai thuak maya chuta lal sai lo lian churon ding chuakin an khotana an nun po hlan huama bei tu te lian chunga te thian dun chu luka a ko chowa abula chuan din tirin lom thu te soi hnu chuan zu te zu ka lian chunga le deng lian a hming chu lam supin ne na le zalen na lom tura lalpain a se chal ngei mai a tho tur thu le upa ten vok le siala an lo do ve trak ta ka phei chuan khotlang ruai the tur chuan in buat sain lim takin mani lampan chuan an tin ta lengi tela chuan kan khar tungiron son ani ngat chuan ti mel tak chuan lo mel vongin lalfanu la chuan hei chu ka chan pualani tiang hrimin lalin chung lama lian chunga te lu chu azui ve zat boka ole hemi thena tan chuan khati chin khalo ni le phot sela engemaw hriat thiam lo kan nei ang chi te kha in zor threlawila kha then khat chu comment lama te po in lo in changa amai ro chu zo na kan chang ani point angai thatu ta na hriat nuam zong deuh te om vea in chal deuh mai han in chan fok mai hi chu alo dong song tu tan hian don son thiam har thin ania